Chronicles bu hnihna bung 35na. Tin, Josia chuan Jerusalem-ah Lalpa tan kalhlen kut a nei a, kalhlen kutna tur chu thla khatna ni sawm leh ni li niah an talh a. Tin, puithiamte chu an hnathawh a ruatsak a, Lalpa ina rawngbâwl hna thawk turin a fuih a. Tin, Israel mite zirtirtu Pathian tana tihhran Levi hote hnenah chuan, Israel lal Davida fapa Solomona in sakah chuan bawm thianghlim chu dah rawh u, in kokia zawn a ngai tawh lo vang. Lalpa in Pathian leh a mi Israel te rawngbâwl tawh rawh u khai. Tin, Israel lal Davida ziak ang leh a fapa Solomona ziak angin, In chhungkaw puipa zir zelin a pawl pawlin in buatsaih rawh u. Tin, in unaute ho chhungkaw puipa zir zelin Levi hote puala chanvo neiin hmun thianghlimah chuan awm rawh u. Kal hlen kutna tur talh ula, inti thianghlim ula, Mosia hmanga Lalpa sawi anga ti turin in unaute tan buatsaih rawh u, a ti a. Tin, Josian chuta mi awm zawng zawng chu kalhlen kuta hlan turin ranrual zinga mi beram no leh kel no sing thum leh bawngpa sang thum a pe a, chungte chu lalsum zinga mi a ni. Tin, a miliante chuan mipuite, puithiamte, Levi hote chu mahni duhthua hlan atan an pe a. Pathian in hotu. Hilkia te, Zekaria te, Jehiela te chuan kalhlen kute hlan turin ran no 2000 leh 600 leh bawngpa 300 puithiamte an pe a. Tin, Konania te, a unau Semaia leh Nethanela te, Levi hote hotu Hasabia te, Jeiela te, Jozabata te pawhin Kalhlen kuta hlan atan Levi hote chu ran no 5000 leh bawngpa 500 an pe a. Tichuan, rawngbawlna chu an buatsaih a, lal thupek angin puithiamte chu an hmunah an ding a, Levi hote chu an pawl dan ang zelin. Tin, kalhlen kutna tur chu an talh a, puithiamte chuan thisen chu an theh a, Levi hote chuan an lip a. Tin, Mosia lehkhabua chuang anga an chhungkaw then dan zir zela Lalpa hnena hlan atan pek turin halral thil hlan te chu an la sawn a, bawngpa te pawh chu chutiang bawk chuan an ti a. Tin, kalhlen kutna tur chu dan angin an hem hmin a, tin, thil hlan thianghlim sa chu bel te, Bel khaina nei te, bel rawng zau tein an chhum kawi a, mi zawng zawng hnenah an kalpui a. Tin chumi zawhah chuan anmahni leh puithiamte tan an buatsaih a, Arona fa puithiamte chu halral thil hlan leh sathau hlanin zan thlengin an buai si a. Chuvangin Levi hote chuan anmahni leh Arona fa puithiamte tan an buatsaih a ni. Tin, Davida leh Asafa leh Hemana leh Lalzawl nei Jeduthuna te thupek angin hlasatu Asafa fapate chu an hmunah an ding a, tin kawngkhar vengtute chu kawngkhar tinah an awm a. An unau Levi hoten an buatsaih sak avangin an hna kalsan a ngai lo va. Chutichuan Lal Josia thupek anga kalhlen kut nei tur leh Lalpa maichama halral thil hlan hlan turin chumi ni vek chuan Lalpa rawngbawlna thil zawng zawng chu an buatsaih a. Tin, Israel-a thlah chuta awmte chuan chumi ni chuan kalhlen kut an nei a, chhang dawidim telh loh kut pawh ni sarih an nei bawk a. Zawlnei Samuela dam lai ata Israel ramah kalhlen kut chutiang reng reng chu an nei ngai lo va. Israel laltu mahin Josia leh puithiamte leh Levi hote leh Juda zawng zawng leh Israel te leh Jerusalem-a miten an neih anga nei an awm hek lo. Kum 18 Josia a lal kumin chu kalhlen kut chu an nei a ni. Chung zawng zawng hnua Josian biakinn a buatsaih zawh chuan Aigupta lal Neko chu Karkhemis bei turin Eufrates luiah a han chho va. Tin, Josia chuan a han bei a, nimahsela ani chuan, Nang Juda lal, kei leh nang enge kan intihna tur awm? Nang bei turin ka lo kal lo va, ka do lai te bei tur zawkin asin ni ka lo kal. Pathianin hmanhmawh turin thu min pe a, ka lam atang Pathian chu dodal suh khai, a ti boral dah ang che, tiin palai a tir a. Nimahsela, Josia chuan a kirsan duh lova a do theih nan a inbawl danglam a. Pathian ka atanga Nekoa thusawi chu a pawm lova Megiddo ruamah lo bei turin a kal a. Tin, thal kap mite chuan Josia chu an han kap a, tin lal chuan a chhiahhlawh te hnenah, Min kal bopui rawh u, hliam nasa tak ka tawk ta, a ti a. Chutichuan a chhiahhlawh te chuan tawlailir ata chu an la chhuak a, A tawlailir dangah chuan an dah a. Jerusalem-ah an kalpui a, a thi a, a pi leh pute thlanah an phum ta a. Juda mi zawng zawng leh Jerusalem-a miten Josia chu an sun a, Jeremia chuan Josia chu a ṭah a. Tin, hlasatu hmeichhia leh mipate chuan tun thlengin Josia an ṭahna hla chu an la cham a. Israel ramah chuan danah an nei a, ngaiteh ṭah hlaah chuan a chuang ta a. Josia thil tih dang zawng zawng, Lalpa dana chuang anga a thil tih ṭha te, a hmasa ber leh a hnuhnung ber te pawh ngaiteh Israel lal leh Juda lal te chanchin buah a chuang a.